Erikai chu pianist thatak le thiam tak ania inzirzel adu awangin piano class te ala tel thin bok Erikai chu kumlama upaveviau to ma se anu nen an la cheng dun renga anu chu mei chakir khiap ve takani awangin afanu po chu akhwa khir ne hleni a movie in trana chuan Erikai chu piano class apek zo nu chuan in lama alo le de chia anu chuan alo chon wat Erikai chu arum lama lu ngal mai atum chu anu chuan tidingin I class pek nun bera chang po in darkar thum aliam to a khami darkar thum liam ta chung zong khan khongai om tina zota Erikai chu anu ina athunun ne ema wang chuan sheom ati thin hleni Erikai nu hian afan om dan zong zong le athil ti engkim chu shat ve vek adu awangin afanunun chu ati sheom pha hle boka Erikai chuan anu chu engkim shil kher atrulin asha thin lo ma se anu chuan azot boy reng thawa afanu chu aruma alu tur chu dangin azona achan ma chu alu theilo tur thu ashila afanu aruma alut mai tur chu phal lovin arum kongka chuan ading tlatani Erikai thinrim chuan ilung oi ma chu kara ka omri mayang ti na shil ta maka anu chuan afanu lam chu pan phein afanu bek chu chu sekina bek chu achek saka afanu bek chunga chuan thomna seksi tak amua chumi amu chuan afanu ruma chuan lutin akorda na bom chu achek sak ngal boka afanu tana athom nole saka omlo ti asia chuan a thin rim hle Erikai beka chang chuan a passbook chu phar chua sakin a poisa man dan chu a in sak ngal zung zunga Erika in ren lo tak maya a poisa muang anga mangzo zelani ti asia chuan a thin rimin Erikai nu chu aril ru ana zual em ani Erikai chu aru matanga lo chuakin anu hnena chuan thataka thil hril fia atuma anu chuan lulul chu alui tlatin afanu thu soi chu angai thlak sak du lo lui tlat thung chumi awang chuan Erikai chuan anu sama chuan a tham tangota anu fa chuan anin sual boita chutia anin sual boi zo nu chuan Erikai nu chu chera thoin atrap zoi zoya anu chuan alua hliam nei mek thule afanu in ake na awang chuan a hliam chu abel cha thu asoya Erikai chuan hunrei tak chung anu ang thom le phunri chu angoi liam pui mai thina ma se tun tuma anu che dana zet hi chuan alom lo ema wangin a thin rim na chu a thup bo thei to big ngang lova a thin rim tong khong to chu in sum zo lovin anu chu thidei se ati thu chu tumlo dawin asoi chuak ta phong mai chuti anu fa adin hial boy nu chuan Erikai chu tlom zo ka tangin anu lam chu apan phaya anu atong khum dan chu ain thiam lo ema wangin ngai dam adil zui le ngalani ti chuan anu fa chuan in rem takin anom dun le ngal maya anu lunalai te chu a en sak bok Erikai chu bathroom ha anu lai chuan angai te bokin anu chu aphun le ta afanu thomno leina man zo zai chu tamati in thomno ai tha thil dang anma mo thu te chu asoi non tlut maya Erikai chuan mei chadang te ngai tu chuan thomno anei tamlo thule a thomno le ve reng te chu a hak rei thin zia thu te asoi tel ve boka an mutna chuan anu chuan piano azir tir na anau pangte chanchin azota Erikai chuan anau pangzinga mei che pakhat ama ang chi ascobar music ngaina ve tak om thu chu a hril ve a anu chuanin midangin a thiamna anlu alan chu a hlo wangin anau pangte po ama ai thiam tura zirtir lo turin a hril boka Erikai chu ati thin dan pa nga in anau pangte chu class apele meka apek zo nu chuan anu nen chuan blonske son en tur lampan chuan an kal dun elevator an nu fa an chuan don lai tak chuan mi pakha chu man mo takaron phein elevator chu nan man atuma ma se kong khar chu ain khar man chi awangin man mo takin stepa chuan atlan chho ta ngal Erikai te luna tur kong ka zona tak chuan chu pa chu lo dingin Walter Climmer ni thu chu Erikai nena chuan asuya Erikai chuan chu pa chu angai sak zui lo hle mai bok Mrs. Bensky in kong khar aron hon nu chuan awa pa ni thu chu Erikai te nu fa nena chuan asuya an program an tran nu chuan Erikai poin piano nal tak main mi pui te ma chuan atuma chuta local khom te po chuan moi an ti hlom hle bokani Erikai in piano atum zo chuan Mrs. Bensky chuan hun mang tur local khom mi pui te chu zanri ai ngal vek turin acha chutia thil ei chol an nei lai chuan Walter chu Erikai bula chuan kalin piano atum chu moi ati ema wangin Erikai kut chu fo sak adila
an pahnih chuan rimoi chungchang hrang hrang te chu soidunin an tuidun hle Walter chuan engineer student ni chunga music angai nat thu le atuina tak tak zo ka chu rimoi lam ani thu te a soi ve boka Erikai chuan apa chanchin le athi dan te chu Walter hena chuan a soi me ka chuti lai tak chuan Erikai nu chu Mr Blansky nen chuan an ti ti tuidun khop mai Walter chu anin tur la tura akal hlan chuan Erikai nu chuan a fanu hnena Walter chu amirin zong ani lo thu le mi nei ei ringot mi ani arin thu asoya chote anei kham nu chuan holama program mang turin an thukhom le a Mr Blansky te chuan Walter chu stage a kau chhavin music play turin antia Walter chuan local khom te ma chuan break an nei laya Erikai ne na an ti ti dun thu le ama awang chuan aril ru a in thlak thu asuya Scuba da hla te chu Walter chuan atuma Erikai chuan a music ngai nat ber ani awangin angai thauluk hle mai Erikai chuan azir line pangte azir tir zo nuwa ho tur a in buat sei lai chuan azir line pang pakhat nu chuan lo kau dingin afanu chu concert na piano atum ve theilo thu chu Erika in alo shilwang chuan afanu ril ru anwal pha hle thu hi alo zual kawa Erikai chuan tlema lain zirbel angai thule athiam chian huna chuan adu sak ber tur thu anu hnena chuan ashil ngala enai lam chu Erikai chuan pan phei ngalin nual ngal mai lo turin le hun alanga thu shilpa in afui sau zoka Erikai chuan class alak zo nu chuan pornography store lama chuan akala chulai hmuna chuan ama chawa aom na tu room pakhat chu abukani chu hmuna lo om ve mi pa te chuan chulai hmuna meichia lo om ve an mu chuan mak an ti hlea a room book aro ave le Erikai chu ruma chuan lutin Puitling film chu an play ve a alu ma chi a chu rumalu te man nu ti suwa no te siam na tur kai luai chu in shik thak na mang zui ve ngalani atuk na akal le na chuan a class lak lai chuan Walter chu ruma chuan lo lutin piano chu azir ve du thu aron chila Erikai chuan application lo ziak turin le a secretary room a audition anei photang ewangin chuta chuan lo ngak turin ashila Erika in class alak zo nu chuan Walter audition nei na tur lama chuan akal ve ngala Walter piano tumlai chu zirti tu dang te chuan in thiam anti in an soi zui ngal sap sapa Erikai chu in lama ho nu chuan in bol turin badroom lama chuan aluta badroom alu ma chuan blade keng lutin akapa ama mo to lo mulbuk to te chu aziat fai tula blade chu alo siam dewa wangin akap chu atithi pala so ei tura in hnuai lama achuk nu chuan anu chuan Erikai kapataka thisen lo faramu chuan thil dik lo a omina shia afanu chu in entir wat turin ashilani Erikai chuan azir lai te zinga mi pa te chuanin meichhia te chu an du a an tangkum thin le an musit thin ti ashia chuan a thin rim hle a ano pangte zinga pakhat chu tiang ti ching tak chu class apek lai tak chuan piano zir tur atin velo thule meichhia atangkum to ho chu ngai dam dil turin ashil ngal boka ngai dam adil du lo ani chuan class apek to don lo thule class anei le dona chuan anu ron troi tel to ngei turin ashil bokani Erika i classroom alom lai chuan Walter chu alo luta Erikai chuan Walter class nei khun chu break zo ani thule scuba music chu thei ngila thil dang in sorbing turin ashila chutia an zirtir tu no in asoi nu po chuan Walter chuan angai nat pha sotina shia zirna dang achol san chan po Erikai kianga achak wangani thu ta chu asoi ve bokani Walter chuan amu masak bera changa amit alak thule aril ru alu areng thu chu Erikai hnena chuan ashila Erikai chuan thil dang ngai tu alawa azirlaya chau in sorbing turin acha thung Erikai in class alak zo nu chuan a hotlang ngala anu hnena chuan rehearsal anei dona wangin a chhuale angai thu a shilpa chuan a ho hardon thu chu asoi boka a thian te hnena po chuan anu phone call chu lo lammi alo turin acha ngal bok restaurant pakhata chuan ama chawin Erikai chu a thurana zan alo ni chuan pak lama chuan kalphein chuta chuan in ngai song pakhatin kar chhunga mangai na par tlana nuaman lo to lai mek chu a hmufu a kar pakhata chuan thu thlave in chuta chuan ama le ama chu a in si thlave ngalani ma se aom na kar chu midang ta ani awangin anei tu tena an hmu ma chuan a chhuah san ngala anin lama chuan a kirle ngal
anu chuan thinrim tak main kawngkhar bula chuan a fanu chu lo ngakin alu rual chuan a hmai alo beng nga soka erikai chu a thinrim ngang mai atu khua alo war chuan erikai chu class an ene tur lampan chuan a kal le a ano pangjinga pakhat enai chu a rehearsal nei ni ani enai chu aron tlain a nervous le boka erikai chuan thinrim takin enai chu stage lama chho turin a shil ngal enai rilruha mel taka stage a thut lai chuan Walter chuan lo hmuin a thei tokin a hnema enai po chuan rilruha dam takin a ti tur chu a hlen chuak thei ta bok enai piano atum chung zong chuan Walter chu enai bula chuan a thu ve renga chu erikai chuan lo hmuin a thik em mai erikai chu courtroom a chuan lutin Walter an mei chadang angai saklai a hmu awang chuan thinrim tak main anoken lai chu avom ki a glass vom ke sa chu enai court chung ipte a chuan ada sak zui bok so azo hnu chuan Walter le erikai chu an ti duna chuti lai mek chuan enai chu akut athina sat em awangin ana ti chu a au tuara erikai chuan Walter hena chuan enai hena chuan kala a guardian angel angmei avom le tura ashil zo chuan a kalsana erikai chu badroom lampan chuan a kal chho Walter chuan umzui ngalin badroom kawngkhara chuan lon atuma ma se chuti lai mek chuan erikai chuan kawngkhar chu hon sakin Walter chu a fop ngal an pani chuan in songkalai tuma anin ei mol lai chuan Walter chu tong chuakin erikai hena chuan a englo chu fo sakzok turin ashila ma se erikai chuan athu soyang chuan ti atum lo a chan chu Walter chu chak dewa omreng turin adu wangania ti chuan erika in Walter hena chuan remchang danga in hmu puya som ta zokani enai nu chuan erikai hena chuan afanu in thlani chung piano atum theito don lo awangin aril ruha thu chu aron shila erikai chuan final concert na chuan enai ai chu alo o thei mei tur thu ashil Walter nen chuan hunrem chang anea piangin anin hmuwa Walter chuan erikai chu amangai thu ashil to erikai chuan ama chawa aum huna chiar turin Walter hena chuan lekha apea Walter chuan erikai chu ko awangin an pani chawa chol kar to man duna chak thu chu ashil erikai chuan Walter somna chu narin alaka feelings anei lo thu chu ashil tariap maya Walter chu lo du pone se ashiat kherangai lo thu ashil telbok Walter chuan erikai chu umzui zelin erikai te na athen ma chuan pot dingin kiss atuma ma se erikai chuan ale khapek chu chiar ma sapot turin ashilani Walter chuan zui zelin erikai te na po chuan alut ve zela erikai chuanin anu hnena Walter nena thusoi dun tur an nei thu hi ashila room lama chuan an chho dun ta ni erikai room kawngkhar chu Walter chuan akal ngala erikai chu kawngkhara chuan nembetin kiss an tum le a erikai chuan ale khapek bok chu chiar ma saturin ashil le Walter chuan lekha chu a chiar ta a chu lekha chuan erika in sex an man dun huna Walter an ati dan tur le adu dan zong chu aziak chuakani erikai chuan khum hnoya tang chuan a man roda that chu a phor chuaka Walter hena chuan abula local hun chu a ngalel thu ashila Walter ma chuan thing thi in a thu om tur chuanin thu a pengal erikai chuan idu chuan kutmin thak theng tin a shil boka Walter chuan soisak atum lo thu le a mangai thu a shil non le a erika in aril ru lo anglutuk aputa wang chuan thinrim tak main a chua san ngalani erikai chuan Walter chung a chet dan chu a in thiam lo wangin ngai dam dil turin Walter te infian hmuna chuan avakala anin thlak na hmuna chuan erikai chulut ve in Walter chu a mangai thu ashila an pani chuan hunnuam tak chu tu dangai lo ten an hmang dun ta chutia hlim taka hunnuam tak an hman dun nu chuan erikai chu aluak ta vak maya ma se ala zo miaw lo wangin sex chu mannon puya Walter chu asom le ma se Walter chuan rim chia ati thule apei to ri lo thu changin a chua sana zana lo ni chuan erikai chuan kawngkhar gikri ashia anu shiat lava kawngka azu hon chuan Walter chu man mo takin aron luta Walter chuan erikai chu za palo tak mai hian aroma chuan namlutin a hmaya chuan thisen chuak khopin abenga adu to ka erikai chunga achak na te ashik thlak zo nu chuan akal san le ngal tawang wangani erikai chu concert anena tur lampan chuan akal dona chuta chuan semte apai tel bok
enai le anu po chu chulai hmuna chuan an lo om tu a Walter chu achhung tenen an lo kala Erikai piano tumlai chungai thlaka chak to thu kalpel pa in asila Erikai chu athinrim ema wangin achemte pailai chu la chuakin abana chuan a vita akora chuan thisenakai nuaya thi chu achuak rengbok rehearsal an ina tur hall chu achua san ta deya movie chu laklo devin atop zuiani